chỉ bay ule cái channel là cái lỗ lom lại vek chiu à RJ cho số YouTube channel in chỉ bay abu lại tặng mấy mấy chiu này hey phát sật na nếu nếu đầm lâu na vàng tên video cái ron ti react lại thấy là vá chu vàng chu anh hey bộ thế mình đang làm điều mới thì hết cái video hi cái en hồ hà điều một một lắng hết tạ lâu cao đủ lên đang ở đây số lâu cao tuổi đi gần mấy岁rồi là cái nào tối tệ tụi nghe suy đoán khá trả lại president Khan cầm thì khát lệ soi cái rừng thì đồn anh ấy lại thế hi riết chùa dốc cái này á lại hi lom lu gì ngami khani em ani thấu mấy thế amara chu hết dia chu soi lạc lo lại taka cái non chỉ bay hi tụ tem một số này sẽ double ru lâu tì về mấy khát sa cũng ôm bằng ấy tì tế po hari ru ôm mà sẽ thì đồn anh ấy có hiểu chú này mani đó bà chuan ZPM chalai Paul president cái gì á nimina po thu minister cái trong luôn mà mai rồi chú với nia cái thu soi đàn tụi chú bung klang sau bị bụi thế har thar nó tụi thu cái soi đồn chú vàng chuan bung klang sau bị bụi thế kan har hun to in bum nó thil cái đủ lúa vàng á tụ na MNF zoom cái gì mo cái ron soi cho nào với nia minister aron kala nimina instruction punate NRI te aron soi athil ti thei chuni minister chuan akon farm chuni nge mai instruction puina hi du dua ti thei ani lo hiat tur VC te voinia ZPM workerin an ron zor chu ka havek VC te za lo na le bungklang south NGO za lo na ni du dua instruction puina pek thei ani lo na tu ni som ni pasaria puni ti lo let le don instruction puina installment lut lo zong zong ka pelet don chu ti chon voinia min pelet to tru am pek let lo chu chuan ZPM na party na ni mai ai ru vek ti na ni mai riat tur voin helai hi tu na thil soi in sakna kan han ti te NR kan han ti te hi ni minister a concern te chun non om na me umaya a mai ro chu hei central scheme liao a tu te po sarkar sela heng ang te hi chu kan mu vek tur ania tin in sakna bik phei hi chu hemi helai sarkar hianin aron khoi tam lo ang reng khop maya an ma ni na an du chuan the minister te mewina du to kan ti te chuan an khoi dang lam thei te mewang ti surin oma amai ro chu urban development te ti khanin office a hianin list oma chu nga chuan in sakna hi min na zong ina an don hlei thei po hi ani to chi alo ani dan central ina a guide aron nei na hi chuanin du helaya kan du sak zong te kan lo pek ngot kha a thei to lem lowa helaya central a mana tun ma a sensa san ron ti an ron be khanin khang tiang adong thei tur chi nang kha chu central hian list an lo nei ve clip to a tu na he tu te po hi zuk thun ngotila na a tam tak a tam zok te chu dong thei lo te po hi an lo om ve to ni hi kan selai tak kan soi big lai hi chu a hemi a khopui ni lo thing tang big angani chu mo ti chuan NREX kan han ti NREGS kan han ti te po hi he lo te po hi central atang ron lut kan tia Mizoram sarkar hianin a chete te chu alo contribute ve mai theya khalai kha chu chiang zok ten in ria in ka ringa hey tha thum kan thok le chho mek to a tha thum tha ni lo nge tha thum lo hi tu na hen atam zok alo la to in om ka hrelowa district sang kan in rel bol na hi a in anglo zunga a then chon NREX te po karma sa kan thok ton ti line helaya district dang te chon lo la thok lo wa khatiang khanin a work order te po hi alo chok rol lo te po ni ve thei thowa khala pang kha chu tok tai la a lo chung chang a po hi hetiang em anga rei hi
mi puya hianin bat hi kan la se tam vak lo ani hei kan bat rei tang reng khop maya kan te kan tiang hei hi a guide kan tan tiang kha mi pui hian kan lo se ve guide hian ron ti dang lam ve hlek hlek ti chu kan hria mara chu hlo chung chang guide tak hi chu ti dang lam hi a om kan hrengai lo khang sarkar masale kha tiang huna te po khanin han la lo hlek hlek kan nei thin amaro chu kan tho zo atanga ni som panga pa hianin lo lak tur nge tur ani ti te kha gai to mawangin kan lo la lo ni pon ni som panga ma emo a hnu kan han pel ni pon thui kha pel ngai em lo thin ni te po khana langa amaro chu tuna hi chuanin sum hi har sa ve ngang te po niang ngai tha zelang yan ZPM mi pui sarkar in decision ngatinge party in akal to si kadulo ZPM founder kani was dana din tu kani sang ni som pagua ZPM lai district thu pha po ma founder kani contact ten lo tiam chu ni mo contact dui la chuanin pukum sang ne kan hun savia wang in saktan pui na mon tiam chu in saktan pui na du la pukum sang ne in som sri pagua kan satawang du thil ti the ni lo voin ni yin bung klang sa mi pui te har thar ve kang u in tiam na hi len puni te ro le ke huna in chung khura house campaign ron nei le don installment lo zong zong khanin ka peng chu ti jon i om lai ngeng ka pu min pero tiro u chu mi a pek thel chu thil ti kan ni lo ni mai puni te thil ti ra hi kan seng angai don bung klang sa mi pui yin harang u min bum do su se ZPM yan helai vela yanin a founder kani dang takin thil dik takin ti tir ka tuma ma se ZPM party kan boi zia chu riat tur tu na yan ZPM yan lai district apo group thi kan nei wastan ZPM headquarter group ni kan nei tu na MLA group atang min move chia ma se president group tang min la move phal ngai lo riat tur contact khoi tu kan president ku dai hian a theng vek kan MDC tun candidate hian eng ati don lo fiat tu president hi thu lu tu chu wang chuan ZPM fiat tu president hi thu lu tu chu hei hi kulai lai ram lai autonomous district council la hianin an buai ru ve hle ani ti hi chiang view maya chim lampang hi politics boruak kalvel hi a boruak hi so sang thin khop maya chu tu na po hian hei tu na kan western bloc president hi aron chang na view maya nita anga lang chu hei hi mi dik tak kan tiang chi ma ni that tha thiam na te fin na te po han sang falua chuang lo amaro chu zoram siam thatura mani phak ang to ka campaign ve thin MNF te congress te du thu sam to lo lai kara khatianga ZPM ron dinga chu hei nge hiram siam thatu turan ni tia founder aron ti ve ngam nge nge khulai lai ram vela khulai vela adina huai hutup berpol te zingami ni na lang ani tisuan an han hudan ron kalan han sarkara kumni an ron sarkar chodon ta chulai an che dan phung zong zong chu an thlir kir thina le voin thlengin an thira omna tlak ka ada talo ni na lang ta ni ka contract te tin thel hlo engam sang kha du ve ni phei ilang chuan ati aron ti nge kha tiang chi engemo lik ang te hi chu ania hi chuanin du ni se ni nei thei ve mu ve thei tur ania maro chu kha ngai chuanin he ta har sa jok ti adik taka thil kal pui du mi kha ang ve tlat mai ni ba thu soi ngai nom view mai ngai tha zelang wang chuan ZPM candidate kan soi chian ni lo a chalo tu a uwa karta yan poimo chu wang chuan ZPM mi kalsan ngam ru sang ni som ni pariya ta pon chak to ngai lawang hei kan ho tu pa hi a zom lu tu MLA dampa wala sai lo nen ain candidate media se la chun pei tu ber chukan ni thin
media sel pokan ngoi to china chuanin ZPM a chak to don lo ti hi lo het kha khalai kha kan soi zau le hlek ka du chu helai du hlek ka aron soi kha khoi tu kan president ku dai hian a thleng vek kan MDC tun candidate hian eng ma ti don lo hiat tu president hi thu lu tu khalai tak kha Paul kan ti te tuna kan enge ni rural lai ati point har sat na tamber har sat na lian ber khen tu ani chok maya hey minister concern ne te po hi an oma amaro chu CM hi alal maya CM alal alal lutuk ti chu kan sia amaro chu power mang na salutuk an ni chuan an nuaya mi te hi du angin an kal hlei thei lo ni kan hre ka nga puma thlante a kan hria o hemi state university chung changa house a pass pui thlap to kha ama powarin alun son le ni CM khan kha nga po khanin tuna hen boruak engma omlo angin alang boruak he al thuk viawang ain alon ir chuakang nakina heng po hi ani taka chuan ha chu minister a chang tu minister za lo na le ngai nep na lien tak pakhat kha ani ve ni tlat maina titin helaya thu soi pakhat le wang chuan ZPM candidate kan soi chian ni lo a thalo tu a uwa karta yan poimo kha kan zo ram tu na po hian mi pui te kan phun ang na sai me ma kan phun ang na kan tranga amaro chu adik lo ber zok te chu mi pui te kan ni ma zok tat me ni NGO kan ti te po hian bang chung lova pol rang hi minister te MLA te khal koi tu zok ma hi kan ni tlat ani chu enge chan kan ti chuan helaya tu na aron soyang deuh khan aram pum huwa pin soita ila MNF hun lai ni mo congress hun lai ni mo po khan mo kan la hre ka candidate ho hi chu an sual reng lo candidate minister thatak tak ML thatak tak lir hi kan lain thlang chuak ve pathian in min pe ve ti jok te ang ram hroi tura mi thatak tak ron in candidate jinga hian pathian pek MLA te minister te hi kan la nei chho ve zela chung te chu ar pan chuk tui lo temi kan non chua le fo om thin ani chu enge chan kan ti chuan sum har sat na omaron om thina chu minister ten atopa an minister te kan burbun le thin lo thei lo wa chu minister te chu thil dik lo le engamo a party a zong pon party eiru party kan ani lo pon sum separate party emo ti khan khak tiang khan kan va chhuat a thin ni chu enge chan kan ti chuan a workers te zo ka hianin kan lo ti dik lo thin lo ma le ve tlat mai na minister in de MLA ten MLA fan te an nei thapa amaro chu an MLA fan te hi ani na taka chuanin zoram bial ma ni bial te engemo hanti puisui tak tur chuanin abei thamlu tu kan ti chu kan hria a mai ro chu chulaya tak chuan an fan hrengreng chung si hian nor kan nga lu tuk thin ni pui hian mo chu mi kan vanor chu heta project central project sang ten nun kala khat tang te khan an za om ve sia an ni hi min nor ngun to box sia tiang chuanin kan party tang hian a kho po hen an chu khuk dong ti po hlo om kho bani to chu wang chun helai project atanga ron lu thi chu an ni tan hian kan lo si thak ve nge han ti te po kha thil the ni kha chuanin alo har lo mai the ni ti khan khala khami awang khan helaya a project pa ngai kal pui tur kha effect polo om ve thei de ni mo khatiang te kha awan ye ti na helo nia rin thu ni chu rin thu te kan on soi tavel mai mai ngai thaleang chu wang chuan ZPM kal san ngam ru sang ni som ni pariya ta pon chak to ngai lawang hei kan ho tu pa hi a zom lu tu MLA dampa wala sailo nen ain candidate media se la chun pei tu ber chukan ni thin
media sel pokan ngoi to china chuanin ZPM chak to don lo ti hi lo he ro khai te ka soi lại lo kang ni hey media cell chung chang social media kan ti ra rang hi ZPM hian an mang thiam kan ti reng rual hian man thiam lo na de wan ne ya helai hi chun ZPM hi kan han fui ve du chu naga fui kan ngai lo te pon lon ti la lung lung tho mai the hey tuna kan president hi ming kha ka set ta chi lo ti ra chon lon soya ha soi sul te lo oma kan president hianin aron soi kha ama chon puthang te kha be ya tuna chuanin puthang te ta a thok le ni mishing hi tiang kha kan ni a tuna ke ni te nge po hi na kin lo ka chuanin ZPM ron factor lo tu te po kan ni lawang ti soi thei chuang mi lo wa mo tin tuna kan MLA minister tam tak te po hi na kin lo ka chuanin MNF ru kol te pon ron ni le mai theya MNF ru ro ai nga po ni se ni ti hianin heng te po hi tuna kan president te po hi ZPM lam khanin ron beile chi enge soi chiat na sang ama chu in chung khur zong zong te non phor le sak le du mai thei khatiang tak lai kha atlak em maya min ZPM an social media ZPM be dek dek ka tongpo nga wa ami mal thil zong zong nen enga matia vain be ngal chiam hi atul nom chuang lowa politics line a hian politics line a chun kanin benga kanin vomop mopang mo amaro chu chulai chuan tikhan in sui po reng in sui po reng MNF reng lo zia chu voin nia hena chianga MNF khala MNF reng ta vexela MNF vote tu te kan MNF la vote zel ta se ZPM ni sarkar ngai lo wanga ZPM vote tu te ZPM charan vote chun ZPM hi pathian nun kal thena sarkar to mai don ni ma he chu ani don lo awangin mi pui te thi rilu thak kheng reng kan ni thak kheng reng kha kan thak kheng awang khan kan rilu kha enge ni awa nget lo ti na lamani chuang lowa ni kan du te kan dream ang chi te thil an thlen lo khan hei zong a fel lo ve dik lo ve ti khanin teng khanin mun dang IML a minister kheng te point ani thin ani ai thazela chu wang chuan voin ne hianin kan MLA vanga sailo na king point media sale a chung kai hi western a chung kan thin chu wang chuan vala sailo po king to tai tu puthang te a oma ZPM yan chak to ngai don lo mi puyan bai dong to chu wang chuan ZPM block hey heta hin om block zong ai zola group a hin kalom JJL pe kluate minister tau nen kan om khom vek thalai zong zong kan bai dong to ZPM a in fiat ka tu voin nia hianin thil an zor chu pui ma JJL pe kluate minister tau nen kan om khom vek thalai zong zong kan bai dong to ZPM a khalai kha mania anh tin ani Facebook lama chuanin a type ang zong khan ka ziak ve hey thalai te hi rilu su khet konga chuanin di thil man chak lutuk an nia future a hianin an buai em boka chu wang chuan ZPM po kha ani ataka chuan kan thalai zo ram thalai politics ngai event tu te zara sarkar an ni te po kha ati ve thei ani chu tuna hian tuna aron soyang khan an beidong thala hin beidong tak zet ti hi social media kan mu ni chulai chuan ZPM fin vela na em chu thalaya an beidong chho tin ria thalaya chuan malak har to don ti ria in tuna hian putar lama anon tuan chho le nina lang tlat maya putara chuan engtin nge manon lakang ti taila rambuai ron ni le mai rambuai mang hianin tuna hianin MNF hian ron beidon pase thil chin chang thuk taka hrit ho chuanin inga man ngai lo wang san chu hey anon beidu dam turpo
MNF in chumi te khami chu an that ne mo mizo puyan that ti te puzorom thangan tha tur list a skatel ve ti te khang tiang chi ho khan non frog kho manga an ni ho thu soi te an ni ho le khabu te kha an non na chuak chho leang chu ZPM ron tumber turani karinga an ron tilo ni chon le ha chu thu ran ni ta sela an ron ti chho tura te po ngai ta ila a chan chu khati lai ram buai lai kha tun lai thang thar ten kan hreto si lowa aron soi chak khanin an aron soi chak te chu soi kha kan lo oi le mai du mai the dai mai na mo ti chuanin ram buai chu kan hreveka a chin chuakin kan a le khabu tam takai chon kan hria kan nu le pa te soi po tam tak chon kan hrianga ram buai ji rang zong kan hreveka a buai chan te po kan hreveka anin rem le dan te po kan hreveka khami in kar chunga khan thil fel hlel tam tak hi chu a om lo the lo ni ngati mo an ti chu ram buai ni miaw ani MNF si pai te khanin vai si pai chau lo po e kut lo thla ka mo tha ti hlu mo a om lo the lo ni anga yang chu chueng wang ne om lo thei lo mizo puiten ni lo mi mizo puitia khan kha kan ramin zalen na asual mek lai kara kan ram zalen na lo hlau ni om shima emo vai si pai te hlau lu tu ka wanga MNF lo man tir tu kan han tiang chi te a malai chon kok tu te pon ti ni ome ke ni chon ram boi ha kan hre chi lo wa kan hre ruai ni ringota kok tu ten tia ti khan khang tiang chi ho ka chu an mai lo an mu an hria ni phot chuan MNF si pai khan mo mi zo an ni mo ni lo mo ram phat san tu ti mai chu tiang te po chu om nok ti kha chiang reng maya ram boi ni mio wang khan chu wang chuanin kha mizoram ta na thok lo mizoram chiat na tur poi ti lo wang chi ra reng kha chu list te pon siam mi mai ni om takania chu tu na hian ron in thar tho chho view ma se tu te na mo ke hi puzoram thanga tha tur list MNF tha tur list kani mi na ti chuan lo ti me ro in ru khan lo thiam ro a hun lain na tinge mo le mizoram te phatsan mai le ti thin lung kha in lo nei thiam angai don ni na lang tlat mai ni chu an non mang le don kan soi tle tan tu amai a in fiat ka tu voin nia hianin thil an zor chu poi lo oi to ngai su anti don tak chuang lo bung tlang sau ta in sak tan pui na perfect don chu la kan pe seng don lo chu an pe seng don ngai long chu wang chuan bung tlang sau nu le pa tu har tharang u politics sa hianin irui a lawang u mi thatur kan ti chu MNF candidate hi I vote mayang u voinia thalai pol block president ina voinia yen contact po du to muna kan deal ve thai ma se voinia MNF candidate ngatinge ka som na chan ZPM ma thato lo a boy to in fiat ka du a chung song I a het in het chiang tu ni chuan in phone na tang mi lo phone ru ZPM chung ko het chiang tu ber voinia unit thui tu pun an halwang block thui tu pun an halwang kei ma hi ZPM chung ko ha chiang tu ber kan hi a founder kan hi chu wang chuan bung tlang sau mi pui zong tu voinia bung tlang sau VC ZPM zong tu an ring hel vek tu ZPM o karin assessment a pon pengai lo chu wang chuan in that theina tur kan khotang that theina tur chuan in RC hi vote mai u chu ko soi du voinia hian tu ma hi in bum tir suang u ti hi ka soi do ni hey korthin de a po thalai poli min ngak thu voinia min lom lu hun na tu ka tor program te po kan siam chho don min zui thai piang thalai poli kan thueng chu min ngak thu thalai polo hianin chu wang chuan zena hianin MNF party hi vote ang u ti hi mi pui zong ka som du chua ZPM boy na zong in fiat tu chun a chiang zok in ka hil fia vek don chuni heta yanin kan ho tu ten kal du ri sia ZPM ai chuan RC lo eng ro se o hey aron soi se yang ren khop maya video po sei ta dewa tin thei thil dang helai a heavy shrim video re ka chu thuran ni sela comment te kan share thina
alo mum hle mai ka tia hey comment hi ka soi thina kan ring lem zong ai ang vek lo kan support zong pui ang vek lo chulai chuanin ni ena tak taka ron comment boy anom te hi ale lama chuan lo mum ka tia ke mari min support bi lo tena kan video ten lo thlir hianin a hlo tling alom em ani ti te po hi kan han ria atin hetia in non comment na eng emo chuti khati in non ti na lai che bak hi chu ni adik tak chuan in siam that na tur om lova mihring hi in siam thareng tur kan nia tin kan video te po hi hei ange ni a local channel dewang computer te laptop kan ti tele khatiang kha engma nei kan nei lova phone cell phone mangin ti hianin react kan siam ania cell phone ringot hi chuanin ni na taka chuanin mi te ang berbur kha ani ve theilo wang khanin a voice thleng te pona clear lowanga in chung thom ri wa le khatiang studio pa ngai kan nei lo wangin kan in thiam zela khanga in mi hriat thiam na zong te in mi comment na te like te min lo share sak na zong ate khanin lom thu ka soya tin kan soi le soi nu mi hring te hi chu rilu in let but reng te kan nia chu bang chuanin nga ma ka chuti ka khati theilo kai chuti khati lo in ti ngal zung ai chuanin engangin nge heng te hi ka kan lam tanga te kan nei thengem chuti ang khati han ti te hianin mi hring te hi chu ti khanin kan in ti kwal vel mai ni engpo ni sela video thlir tu te in zawai chunga lom thu kan soya kom men like te min lo ti sak turin kan ngen le chewa tin to bera chuan channel min lo na subscribe lo te kan o mani chuan kan channel te min lo subscribe le vek turin kan ngen le tak meu chu ni kan lo me